he ko vela hian sumle pai le khoi thei thil ko vel nei nun na manga thil hlutna engkim te thinan oma sumle pai atel to lo chuan thili hluzawa an ngai lawa he ko vel khoi thei thil material te hi an ngai poimo em mai thini ma se he ko vela hian sumle pai le ko vel nom sakna pialama hian thil hlu tam tak omani chu mizo te hian kan lo khre chiang em maya mizo te hian NupuiPasal an nei dona thian anin thlan khan tun ma chuan thian tak an chiat that har sana an to ber lai po an ma ni dom kang tu rakha anin nei na an bula ding turin thiana tan an thlang thirani tun lai khovela ve thunge ro chuan kan NupuiPasal nei kan bula ding tur kan thian te hi chu tlema nei nung deuh te tlema mel moi deuh te mi te mualang changkang deuh te kan thlang fo thina kan no pan lai tanga kan thian kan chiat ber lai kan bula om kan hlim lai ber po min hlim pui mal som na kan dona lo lom ve em te hi tun lai thang thar thalai te hian an thei ngila khang mi te kha an hun poi mo ber NupuiPasal an nei nia an bula ding turin an thlang lo fo thina ni hei ta khi thang thar ten ngun taka kan ngai tu ngai chu ni ta ni ini poi mo bera ibula ding tura thian a i thlan khan har san at thuk tak tok tala khai chuak du khop che in ama khan a mangai che em angai na che em ti kha ngai tu thinang che har san tak to hian thian tha dik tak an ron lang thina chutiang bok chuan mal som na kan don hian thian tha dik tak te chawin min lom pui tak thirani chuwang chuan he khovela mishing te ngai hlut sumle pai khoi thei thil le lang the moi hnai ringot zong lo la hlut tak sumle pai khovel thil lei theilo in thian thana te in mangai na te hi da poimo la i in chir ngai lawang